Sairang tlawng lui lungpher kai atangin vawiin hi May ni 31 kum 2025 tlai lam dar thum leh minute 20 a ni e. Ni eng emaw zat rua sur hnuah tui tlawng lui rawn lian chho khawp mai a amaherawh chu he eh kumin tui lian hi tun lo hi ruah te surin a la len belh dawn nge kan hre lo a amaherawh chu ni kum te ni kum hmasa lam te ngaihtuah chuanin tui hi a la lian sang lutuk lo va. Chuti chung chuanin hei kan hmuh ang hianin khilai thlam khi ehh nul huan lukil ramhnuai ahh nul huan siam loh china awm a ni a chu chu a han khi a han chim a hei helai thlam te pawh hi a han chim pha tep a. Chuvangin kumin 2025 ah hian hei kan tuna kan han hmuh mek thlam ho te hi chu a sang hle a a pangngai ah chuanin ehh saw ral lehlam ah nul te chu a chim pil vek a thlam te pawh a chim pil vek a ramhnuai eng emaw chen a han chim tel zawk tihna a ni. Ehh a lian sang ang reng khawp mai a umm helai hi sairang lungpher kai sairang ah chuan kai nuam ah inbualna leh insukna runpui ber kai nuam lai tak thin kha a ni a chuta tang chuan ti hian thla kan han la kual vel a ni tunah hianin chawhma lam aiin tui hi. In chi hnih velin a lo tla hniam leh hret tawh zawk a, marawh chu a kam thla zel ang em? Nge dianga ruah te hi surin a rawn pun belh leh dawn nge tih kan hre lo va, tin meithla chauh a la nia, kum dangah te kha chuan zun thla ah te khan tui lian sang kha awm thin kha a ni a. ah in leh lo tam tak a chim chhia a chutiang chuanin umm tui lian sang an chhinchhiahna ehh warning flood level an tih chung te pawh chu han chim pel viau kha a ni thin a kum dangah kha chuan kumin chu chutiang chu la ni lo va amaherawhchu. Ehh furpui hi a la in tan dawn chauh a ngaih a ni a chutah chuanin ehh tun lo hi a la lian leng em tih te kha ngaihtuahna ah chuan a awm a khi lam khi lui hnar lam ehh a ni a lui hnar lam a ni a tikhianin tlawng hi ehh reiek kai atangin. He khitah lunglei atangin ti hian a rawn luang thla a a rawn luang thla zel a ti hian khulai a lang thei chin khu chuan mari kawi balu kai ah tun hma chuan kan nu leh pa kan pi leh pu te chuan motor kai. An lo tih thin lam a kha a ni a tihian tlawng hi a luang thla zel a khutah hawr tawki kaiah bairabi kaiah luang thla zel a eh tui ruang a zuk fin a eh vai ramah tiang chuanin tlawng hi eh a lo luan tan na atang phei chuan tui ruang a fin na hi a thui em em a ni. Khua te hi hei a la dur deuh ruih mai a ah ni a rawn lang deuh ruau ruau nangin. Khawdur hi a la kiang lutuk lo va, eh zan lamah te hianin a la rawn sur leh dawn nge dawn lo. Hmun hrang hrangah chhiatna a nasa khawp mai a, eh keini Sairangah erawh hi chuanin umm in ah in han chim pil leh eng emaw lutuk a awm lo va, kan han hriat theih ah chuanin eh chutiang chu ah han inthiar inhnuai kawr te dil a ina a han tih buai deuh han inthiar chhuak ti tih deuh te pawh ah sawi chu a awm amaherawh chu han buaipui khawtlang ang han buaipui luih luih tham em em a la ni lo va eh in a chim pil emaw ah tin a sairang ruam bik ah pawh ih lei min avang te eh tui lian chim avang te harsatna te tun ruah sur inna eh harsatna a siam avanga nunna chan emaw harsatna tawk ah hliam emaw. Khatiang kha han sawi tur kan nei lutuk rih lo a, eh khaw dang hmun dang ram dangah te eh harsatna tawk tam tak an awm laiin kan van nei hle a ni. Thing thing tuluang lui hnar atanga rawn len thlak te tihianin hei. An lo man a heng hi thing tuah atan te a tha em em a tin thing zai tlak ang chi te pawh ahh an lo man chang a awm fo thin a ni tin tui a tam avangin hei lawng te pawh hi a kal hi nuam khawp mai a ehh saw saw lai a mi te pawh saw ih thing man tur a awm leh awm loh zawngin an han kal vel a ni. Umm eh tui a tam hianin tui a pun san hianin eh tui tlem lai aiin lawng. Han khalh kual vel te hi a nuam zawk mah mah a helai sairang kai tawngah hi chuan a chhan chu eh tui tlem lai kha chuanin tui te a tlem a lawng mawngin tiau te leh thing do ruk kan tih te eh a hrut thin a chutiang chu awm a awm lova tui a tam hi chuan. Lawnga han tei vel te pawh hi a nuam zawk mah mah thin a. Saw hnawl eng eng emaw te saw chu la rawn len a tui hi chu ahh lunglei lama mi lunglei lam atanga tui rawn pung hi a la rawn thleng thla chiah lo te pawh a ni maithei a ahh heng hi khi lama lunglei lam atanga sur khi rawn thleng thla ta sela a la rawn pung a la rawn pun belh leng em tih te chu ngaihtuahna a awm a hriatthiam a har khawp mai a kan thu lo va ih la rawn ti leh zel turah te pawh ngai ila tha awm e ih tihianin hei lawng te pawh ah balu te la a huan te feh a eh eng eng emaw eh hnathawh nana hmang tangkai tak tak te pawhin tui ruah te sur a tui te len avangin an hna hi eh an chawl thup mai a ruah surna rei tawh avangin khawsak a harsa khawp mai a eh chuvangin umm lawng hmanga eizawngtu te tui lama eh hnathawk thin te eh chhungkaw Nitin ei chawp dapa inhlawh a eizawng te kan nih avangin khawsak harsa khawp mai tawh a, tin tui lama eizawng kher lo te pawh ruah sur avangin hna thawhna kawng te sumdawnna kawng te zawh a harsa a chuvangin khawsak sawrkar hnathawk lo tan chuanin a harsa khawp tawh hlawm mai. Heng te hi kan sawrkhar te leh ah kan ram hruaitu te pawhin a. Mi an hriatpui te pawh a tha viau dawn niin a hriat a ni. Chung chu kan han report theih ni sela a tha ang e, ka lawm e.